Awle, tlabung kum za sawmngana a hun a thleng dawn hnai ta. Thanglena mual lamah vawiin chawhnu lamah pawh hian hei ti hianin kan awm mup mup mai a ni a. Tunah hian November ni sarih kan chuang kai ta a, 2021 tichuan naktip maiah tlabung hian kum 150 a kai dawn ta a, November ni kua hi a ni tak chu a ni a. He mi lawmna ni atan hianin ni hnih hun chhung kan hman dawn avangin naktuk November ni riat atang hian chawhma dar sawmah helai Thangliana mualah hian a lawmna programme a ni khatna kan hmang tan tawh dawn a ni. Tihianin hei stage te kan hmu a, cheimawi chi hrang hrang kan hmu a helai pawh hian pangpar hmangin 150 tih te a lo inziak a. Tihianin tlabung khua hi a inbuatsaih mup mup tawh mai a, a nuam khawp mai a hei kan sound lunglei lama kan hawh te pawh a rawn thleng thla tawh a, he lamah hian decoration lama mi tlawm ngai te tin helai hmun hi Documentation Sub Committee ina hmun an inkhuarna niin heta tang hianin video covering te an han nei ang a, tichuanin a tukah hian hun hlimawm tak kan hmang dawn a ni. He lamah hian decoration atana thil pawimawh selu te pawh rawng hnawih that la niin saki te tiang hianin han pho lan te pawh tum a ni a, hetiang ang reng renga hun hlu leh hun hlimawm hi Tlabung hianin kan hmang khat hle a, hun pawimawh kan hman thenkhat hi chu Kohhran te, NGO ang te, pawl hrang hrang ang te kan hman a nih thin avangin tuna kum 150 anga a huho a, kan han hman ho theih thil hi a tam lo hle mai a, chuvang chuanin khawkhat ina hetianga programme ropui tak mai kan han hmang ho thei tur hi a lawmawm tak zet a. Pathianin hun tha min peng a, kum 150 ropui takin kan lawm dawn a ni. He hun hmang tur hian Mizoram hmun hrang hranga chengte a duh apiang lo kal zel turin Tlabung khua chuan kan insawm tak zet a. He hun hlimawm tak leh hun hlu tak hi min rawn hmanpui theuh turin kan insawm a ni.